tu na chuan question number 11 installments and oh solution question you can see here lenga question na chuan a loan of 36,720 is to be returned in two equal annual installments. Oh loan kan la ta ni loan sing thum sang ru sari som ni kha kan la ta a chu installment in ru turin ni ka ve ni la oh in two equal annual installments ni chu kum ni chungin in ang che arul turan ta ni paisa kha oh chuan a rate kha if the rate of interest is 12 1/2% per annum ati kum khada khan apung za tur chu 12 1/2% apung do na khada oh kum ni kha chetu compounded annually ania ani chuan calculate the value of each installment the installment chu exact nge ka rulang ti na chu oh kum ni ru turania in ang thapa rul anga ya chu bang chuan ka rul na za tu sang chu ko tani chuan ma sapera loan mi petani cash down lo wangin principal ani ngal ni kan ba kha oh we have loan principal thing oh principal equal to rupees 36,720 sing thum sang ru za sari som ni ani a on cash down lawa apung zat mi pele a rate r2 12 1/2 ania chu mixed fraction in around the mixed fraction chu proper fraction akan thak lenga 2 le 12 multiply nga 24 ania 1 25 ni so 25/2 ran ni improper fraction akan chu ga percent per annum mixed fraction in a chok thei ho bangin improper fraction akan da in ali chu chuan let kan ti don oh installment zo ta chuan let the value of each installments be rupees X so P1 and P2 be their principles respectively kan tila may doon eh oh chuan so ang tiang akan chok tanang installments ya sel to lahin oh amount le ma kan hai P1 P2 hi principal atang kan la kan ya chuan kan rule na sa to chu amount te khan ve ta chuan x amanga x is equal to P1 into 1 plus RI a 25/2 ni oh ta hian se tu fraction ni 25/2 ni a chung zo ka chung da top la an waya 2 ka da 25/2 into 100 oh chok ma lai 25/2 over 100 poti la chocolate la hi thau chu oh chuan direct ka chok dan chu fraction reng chuan a denominator so kha an waya tur pula kan se ti ngal chat anita a and ti ka jek longa P2 ji na tur ka hin oh P2 is equal to tingalam chuan hei chu 25 in amun khat 25 in amun li ni chuan x is equal to P1 into hei 1 ani chuan bel mai tu ka tika 4 plus 1 chu achunga mi bel to 4 plus 1 chu 5 4 2 sorry 4 2 are 8 ani 8 plus 1 chu 9 9/8 oh Setiap memang 4 2 are 8 and 8 on 8 plus 1 chu 9 nuai chun 4 2 are 8 oh chuan P1 he ma chau ka da chuan P1 is equal to 8/9x ani hei x bulanam to wangin litlin zong nam tur ani chuan chuan P2 po 8/9 voi ni se mi tur 8/9 into 8/9 x ani mai oh ti kan P2 chuan now kan tianga P1 le P2 kan nei to wangin P1 le P2 tluk pui chu principal kan ti to ho P1 plus P2 is equal to principal original kha oh chuan P1 angi kan nei kan ti chuan that is katinga P1 I a 8/9x plus P2 a chuan 8/9 into 8/9x lo ni a chuan principal chu
36,723 khá ổn ta này cho đây numeral vector này á x chia dần xuống hai tan lâu thêm hiện chỉ là ta hiện p1i 8 by 9x plus p2i 8 by 9 into 8 by 9 into x equal to 36720 cái gì chuan ta hiện in ta là hey plus hi tram chen chang tu ni multiply ni la win plus hi chuan hey tram khat ania em bi pan hi tram khat angan di in angan zong don ta ni 8 by 9x oma le lama po 8 by 9x oma common kala chok anga 8 by 9x kala chok ta ni common chuan common kan la rai chuan bracket kan da ta kan en le don ne ma mi kha helai mi kala chok vector ta ni he ve lam zo kan plus ve lam zo kan ni chuan ama zong kala vector wangin 1 chi mang to ni 8 by 9x into 1 chu he 8 by 9x into 2 kan plus katile le lama ka en le ta ding lam zo plus ding lam zo ke 8 by 9x he kala to ni kala to chuan ala bang chu 8 by 9 into 1 ang ni ta chu 1 chu in po multiply da 8 by 9 mo number karan chu zel tha chuan om je ni lawa 8 by 9 kha an siak top no ni 8 by 9 into 1 di le kher khangai to lo he a chok tur kha chiang to ni chuan equal to 36,723 lo le me a ka sort kat vak don lawa x ka zan tur ania 8 by 9 hi multiply ni karo chuan 8 by 9 kha le lama son do ni chuan x ka ziak hai chu le lama son do ka ti to kha bracket ka thriat do na into fraction alo chuan hei bel emo pa ya chuan LCM kan na thrin ani amaro chu pakha zo kha 1 ani chuan 1 alo ni hlau chuan fraction ka 1 by 1 amo 1 ni hlau chuan achung ne no ka bel mai tu ni plus ani chu minus ni chuan pai tu 9 plus 8 so mi tu ni chu 17 hoi chuan an ngai reng kha by 9 na chu chuan le lama chuan 36,720 times 8 by 9 kha le lama phei chuan 9 by 8 a changa kala chok don na ve ka son phei ve le potang chuan x luk pi chu 36,720 into 9 by 8 into 9 by 17 an chok ta ni chuan tuna le calculation kan lu don ta ni calculation a point trick hril chui angai ka hri ul sam dan cho tamanga ya number bel tur chuan le amal hin ka multiply dong lo en fang ta ni 8 7 are 56 ani ai uni ta 6 om dona 6 2 are 12 ani 2 chok thei di ka chu van 8 le 17 ka multiply phot don ta ni 8 le 17 ka multiply chuan ni ta ka zik me nga 17 times 89 8 7 are 56 8 1 is 8 13 136 lo ni ta ni chuan hey 12 ani si chuan 136 times a hian exact nge ni thei ti ngai to ta 3672 hi en ta ni chuan 6 chu 2 ne ka multiply chuan 12 a chok te chu chu mi lo 6 times a nge 136 times 2 chu atle ma don ka hri 27 something te ni do na chuan 6 le nge multiply la 2 chok le thei 6 7 are ni ro 6 7 are 42 42 nia 4 banga 7 3s are 21 nia and chuan 25 alo nia chuan hei ne 7 1 is 7 8 9 9 5 2 la thlem tuk chuan 17 kan mang chin don ta ni 6 kada 3 1 is 3 1 1 is 1 nia ka tu ai na la thlem chuan 27 manga 27 ka phan chuan 6 2s are 12 3 2s are 6 7 2 1 is 2 chuan chu ta chok chu 2 nia 7 alo nia hei ka du khalo ni zel ni 9 na 17 chu 16 ni 1 la ba nga 3 kha 3672 kha 136 mun somni pasari chu 8 le 17 chuan 136 asiama 136 chuan amun som ni le pasari lai khan ta 0 nen chu 0 da ni
kan olut chuan 9 9 are 81 ania 270 times 81 an le mai a chuan 27 le 81 kan multiply lenga topa 0 kan da selanga ol 7 1 is 7 2 8 7 are 56 8 2 are 16 21 7 8 1 2 2 1 8 2 1 8 7 0 1 2 x is equal to 21870. The value of its installments to 21870. Therefore, value of installments is rupees 21,870 only. Kaka kan answer ni nok pui nge bai se like le comment te ka le intrian te lo share ula kan chok zel don question last 10 question hi kan chok chok fek don ni chuan nang ma ni lampanga like le share comment te tai mak view chuan ha thak ve hun ni lo ve thina ma se thek to pan chua zel don ni